Hrilengin min hual chep ta hle mai kan ti zo chauh va, Mizoramah pawh chu khual duhawm lo tak mai chu kan lo thleng ve ta der mai. He mikhual hian eng chen nge min cham chilh anga, eng chen nge min nghawng ang tih chu rilrua zawhna lian tak a ni ta a ni. Cham rei lo se kan ti ngeiin a rinawm a ni. January ni 25 zing dar kual leh a chan ve a, Health Minister in press meet a kawmna ah chuanin Mizoram ah Covid 19 vei pakhat hmuh chhuah a nih tak thu a sawi a. Thudawn dan chuan he Covid 19 vei hi Netherland khawpui Amsterdam a zir tunlai Europe hrileng nasa in a bawh avangin an hotupa in haw rih phawt tura a rawn angin Mizoram pana rawn haw ta a ni a. India lo luh hian a inrinhlelh avangin a in quarantine nghal a, March ni 60 khan Lengpui Airport a rawn thleng a, March ni 24 zan khan a test result a positive tih hriat a ni ta a ni. Tichuanin March ni 25 ah khanin Falkawn a Zoram Medical College ah amah leh a nupui fanaute nena dah luh nghal an ni a, Health Minister chuan amah hi mithiam tak a ni a, a inveng uluk hle turah ngai ila, Mizoram emaw India ram chhung emaw a kai a ni lova, foreign a kai a ni a, enkawlna tha pek a ni ang a, a dam chhuak mai ang, a ti a ni. Minister chuan, Zoram mipuite chiaina tur a awm lova, invenna tha ber pawn chhuah khap hi khauh takin mitin ten i zawm ang u, a ti bawk a. He thu hi kan zawm a pawimawh khawp a ni. Hemi hnu hian he natna veitu in thlawhna a a chuanpui te pawh chhui nghal char char an ni a, en dik nghal zel an nih thu an sawi bawk a ni. Thuthang dik lo leng vel lakah kan fimkhur a ngai hle mai a. Bualpui vi khuaah Mission veng tuna Covid 19 confirm takin flight a a rawn chuanpui a lo awm reng a, hritlang khawsik a neih deuh avangin tunah hian Falkawn Hospital panpui tura buaipui mek a ni tih thu a thang leh vak bawk a. Hei pawh hi thu dik lo a nih thu sawi a ni leh a, ani hi an rawn chuang ho ngei chuan a lang a, mahse amah hi ZMC ah khan phurh phei niin doctor ten an lo en nghal a, natna a vei lo va, Covid 19 symptom amah an hmu lo va, sample pawh lak ngai lo tih tun mai khan kan hria a, a lawmawm khawp mai tih thu chu a rawn chhuak leh thuai a ni. Chutiang vel chuanin thuthang dik lo hi tam tak a awm a, chuvang chuanin kan lo fimkhur a ngai em em mai a ni. Thuthang dang a awm leh a. Champhai atanga Myanmar a Kaptel khua han chho ruai thehna a a vei tih finfiah tak nena han inhnaih tak nia an sawi. Mizorama lo chhuk thla rih lo tura an ngen te kha an haw rih loh tur thu kan sawi tawh kha a ni a. Mahse thuthangah chuanin Myanmar sorkarin quarantine a tum avangin an tlan bo va, Mizoramah rawn luh an tum tih thu a thang nasa hle a. Mahse anmahni an han biak leh hnuah hei hi thu dik lo a nih thu an sawi leh ta a ni. Thil pawh a si fimkhur a ngai hle mai a. Bethel Branch YM President thuchhuah hi han chhiar ve hrim hrim ila tha awm e. Date ni 25 thla thum 2020 zanina Kaptel khua atanga Tlanbo tih chungchang lar hluai kha ka hriat theih chin chin ka rawn post lawk ang e. Kaptel khuaah hian Champhai Bethel veng atangin Pu Dawng Khanginat leh a nupui bakah a tupa an zin mek a, Champhai Zion veng atangin Pu Chinglam Munga leh a nupui fanau te an zin ve bawk a. Anni hi lungphun hmang tura zin an ni a. Kaptel khuaah USA atanga haw nupui nei tur Covid 19 positive an hmu an tih avang khan boruak ralmuan hma chu anni ho hi rawn haw rih lo turin hrilh nghal an ni a. Zanina Kaptel khua atanga tlan chhuak ruh a rawn haw tum awm nia thu a than hluai avangin zan dar kual leh chanve vel khan Kaptel khua a an thlen in te kan han bia a, an la awm kim thap thu an sawi a ni. Chu bakah Bethel veng atanga zin te hi tar lam tawh niin Zion veng lam pawh hi nau nawi nen chhungkua a zin an ni a, tlan bo emaw a ruk a rala kawng mumal lo a rawn haw chi an niin niin an lang lo. Hetia thu a than tak hluaina chhan nia kan rin chu kan han zawh kual hnuin Kapte lah hian a khawchheh vel Burma atangin inneihna hmang turin midang kal ve an awm tho va, Kaptel khuaah hian tun dinhmun tun dinhmunah mi tumah zin chhuah an phal lo va, chuvangin mahni khua lova awm reng ai chuan tiin a theih anga mahni khaw lama haw tumin an put ru a nih hmel. Heng mite hi an khaw lamin an an khaw luh an lo phal lo va, theihtawpin an lo duty ta a ni awm e. Chuvangin heng put ru ho hi an khua a, an luh theih loh chuan ramri rawn kan pawh an tum mai thei bawk. An rawn luh theih loh tur a khan hrang hrang a duty a, lo inven fimkhur chu a tha viau chuan a rinawm. An rawn kai ngam lo pawh a ni mai thei bawk. Hriat theih chinah Champhai atang chuan a chunga tarlan te bak hi zin an awm hriat a ni lo. Hriat ve reng rengah Kaptel khua hi in sangkhat dawn lai an ni a, a khaw mite hi an inhrekim vek bik lo. Note, Tunlai boruakah thu thu chiang tak kan hria nih loh chuan post zung zung lo teh ang u tiin Bethel Branch UM President Champhai F Lalhriatpuia chuanin thu a chhuah a ni. He thuthang avang hianin Tiau hnaia khaw awm thenkhat te chu duty te an insiam belh a, zan laiah pawh hmanrua te nen, hriamhrei te nen ti teh ang, chung mite dang tur chuanin an inhawr khawm a ni tih te a rawn thang vak mai a. Tak tak a nih chuanin thil pawi deuh mai thleng thei a ni a, ralthuam te nena lo inchan a, nunna inlaksak hial te pawh a hlauhawm hle a ni. Chuvangin engpawh ni se, hetiang lampang awmze nei lova mi ti ralkhel thei chi hi post leh forward loh tawp hi a tha a ni ber mai. Tin, thuthang dik lo theh darh hi mite tana harsatna leh chiaina thlentu a nih bakah dan bawhchhiatna hrem theih a nih bawk avangin Thil danglam deuh chu forward mawp mawp lovin sorkar thuchhuak ngaihchan hi a tha ber a ni. Nimin lama he hriveitu thlalak mai bakah a chhungte thlalak nen lama darh te kha a pawi khawp mai a, khang kha tih loh tawp tur a ni a, thil at thlak tak a ni. Keini chuanin i ti ve hauh lovang u. Midang vei pawh hmuhchhuah leh an la awm thei a, chuvang chuanin Chumi chuan a vei a, hemi hi a thlalak a ni, hei hi a chhungte a ni tih ang chi kha chu tih miah loh tur a ni. A tul a nih chuan sorkarin a rawn puang chhuak mai dawn a ni. Tin, anmahni kan hriat kha tangkaina pakhat mah nei lova an thlalak te kan lo hmuh kha. A chhan chu an confirm tawh chuanin an khung hrang daih tawh a, i a enkawltu anmahni hnaih zualtute tan lo chuan kai hlauhawmna kha a awm tawh miah lova. Chuvang chuanin kai an awm pawhin tute nge Eng ang hmel pu nge tih lampang kha kan ngaihven tur pawh a ni lo a, kan post tur pawh a ni lo a, kan lo forward tur pawh a ni lo tih hi i hre reng ang u. Awle hrivei pakhat kan han nei ta chu a ni a, tichuanin amah leh a chhungte chu Falkawna Zoram Medical College lampangah enkawl tura lak an ni tih kha kan sawi tawh a, tichuanin a enkawltute an pawimawh em em mai a, amah chu chutianga han na em em a ni lo tih te kan hria a, a that chhuah leh mai pawh A rinawmin a beisei awm a, chutih lai erawh chuanin a enkawltu tura inpe te an inpekna ropui em em mai a, tuna a vei hianin lo that chhuah san leh ta pawh ni sela, anni ho hianin an kai palh chuanin an tan pawi thei kha a ni. A enkawltu tura inpe te, Doctor Maruata te, Doctor Mahruaii te, Doctor Vena te, Doctor Reuben te hi mipuiin kan hriat lar deuh te chu an ni a. An fakawm em em mai a, enge inpek leh chuan a ngai ami an hna a lawm ti tawk te pawh kan la awm mai thei a ni. An hna a ni i sorkar ah emaw an thawh chuanin an hna chu a ni teh meuh mai a. Amaherawh chu hetiang hripui a len hianin fimkhur kan duh theuh va, kai loh kan duh theuh va, kan chhungte pawhin kai lo se kan duh theuh a ni. Chuvang chuan anmahni rilru ah pawh hianin zawhna tam tak a awm ve thei a, mi inpe lo deuh i fihlim Duh em em tan chuanin, Umm, heng mite ka enkawl ai chuanin ka bang mai nge pawn ti thei a ni an duh chuanin. Tin, he natna vei enkawl lo tur pawh hianin hotute pawh an ngen hial mai thei a ni an duh chuanin. Mahse chutiang ti lova ka enkawl ange ti a an hna nih piah lama an inpekna hi a ropui em em a ni. Engtikah nge an inchhung an rah leh thei anga, engtikah nge an chhungte nen hmaichhan an inbiak leh thei ang tih pawh hre lovin damdawiin an inkulh dawn ta chu a ni a. An chan tur hi han ngaihtuah ila, mahni chanah leh kan chhungte chanah han indah ta ila, a hrehawm em em dawn a ni tih kha a hriat thei a ni. Chumi pawh paltlang huama paltlang in paltlang inhuama chumi pawh paltlang an zuam vang ni miah loa an inhuamna avanga an han lut hi a ropui em em a ni. An ni mai bakah hianin nurse te leh Damdawiina hnathawktu dang tam tak la awmte pawh an fakawm em em mai a, an inpekna a ropui a, hmun phiat te thleng pawhin an pawimawh a ni. He natna lakah hianin risk an la theuh a ni. Chuvang chuanin kan chawimawi a, an inpekna hi kan hriatpui an phu em em a ni tih kha kan rilrua lo hre tlang ila a thain ka hria a ni. News lampangah chuanin India in Covid 19 test kit a siam chhuah thu hi a langsar a, Pune-a inbun Mylab Discovery Solutions Private Limited te chuanin an siam chhuak ve ta a, Covid 19 vei leh vei loh test theihna kha. Hei hi India sorkara FDA, Food and Drug Administration, leh Central Drug Standard Control Organisation, CDSCO, ten an pawmpui tawh a. He test kit hi who leh CDC te kaihhruaina zul zui ang chiah a siam a ni nghe nghe a, chuvang chuanin a rintlak tawk hle a ni. Kar ruk chhung lekin an siam chhuak a nia an fakawm khawp mai a, India scientist te lo thiam ve tawh zia hetah hian a lang chiang em em a ni. He test kit siam a ni ta hi a lawmawmna em em chu rang tak leh tlawm zawka test kalpui zung zung a ni thei tur hi a ni a. Tuna kalphungah chuanin result hre tur hianin darkar sarih chuang te nghah a ngai thin a, mahse an siam chhuah thar MyLab tena an siam chhuah tar thar test kit hmang hi chuanin darkar hnih leh chanve result kha a hriat theih dawn a ni. A awmzia chu result a test chak theih dawn a, a hriat zung zung theih dawn a ni. Tin, tuna India in test kit a chawk luh hi Germany atangin a ni a, Germany siam a ni a. Tuna India in a lei ai hianin hmun lia thena hmun khatin a tlawm zawk bawk dawn a ni, Mylab ten an siam hi. Tin, Mylab te hianin kar khatah test kit nuai khat chuang an siam thei a, chu chu an duh chuanin mamawh dahna zirin an tihpun zel thei thu an sawi a. Test kit pakhat hianin mi za thisen a endik thei dawn a, chuvang chuanin He natna do tur hianin inkhung a pawimawh a, inven fimkhur a pawimawh rualin a vei tawhte hmuhchhuah zung zung hi thil pawimawh tawp khawk a nih bawk avangin a vei tawhte hmuhchhuah zung zungna tur man tlawm zawka sorkar leh mimal te pawh aniang damdawiin te pawh aniang sum sen tlem zawka in test theihna tur confirm theihna tur negative pawh positive pawh ni se an rawn siam chhuak hi a lawmawm em em a hmasawnna ropui tak mai a ni.